Hello, clear to te in Zavain Tibay Ule. Sunday school zirlai som palina kan hanzir zawchu vautla aloral vele der mei ole kan zin report lama khan lut ngal mei la Delhi kopui India rama kan kopui ber kan zin chan te chu mun rang le mun poimo tam tak mutura kalte kan ni a ti chuan thomhno hi khuatang hian kan ken tam lutuk hlam lawa a hmuna bazar mei turin kanin ti hlama tiang chuan a masaberatan bazar lam chu kan panta a tun ma tanga phone atanga kan lo mo to kan tong keima ni kan ka te poina lo lam ve em sarojini bazar chu pantur chon kanin ro manta a kan thlenna venga tang chuan metro in kalkan tuma chuan kan kal don chuan bom katimea chu tiang chuan hei buk lian lutuk ang chini silo hian a chhunga kan han luta chu boma chuan a chhung chu an han khar phui le a an khar phui zo nu chuan an han kha kong ka pui chuan han khar le ta chuan an han met kewa le hnuai lama chuan kan tla thazar sara kan va chhuk na chu stan ro pui lutuk mi hring la chu an lo tam lutuka fang mir zinga lulian tak kan mu availal pa kan ti ang chi te po he tam takan om security tam tak cha tak an lo om boka ta chuan le hnuai lam stan nuam em le thoveng lutuk mun thiang hlim le mun fai box si kan han thleng chu kan ding le ve a hian metro chu alo dinga ka han ena a thiang hlim lutuk le a fai lutuk kha savun kongren mar tak tel zut ang tlat hiani a pui lutuk a fai dan chu ti chuan alu na bula hen gate te hi kan tai thleng tur vel ang hian ama rang tak hian a ding chi chu a in honga gate te chu ama chuan thu oi deuh nan honga man mo zatin chulai a chuan ke ni po chu kan tlan lut vele ta a kan luta a chak dan chu a phet hian a phet zak zoka kapuro te sakor chak tak zuna kan ti ang vel khani a chak lutuk reilo te a kan chuk tur mun chu kan thlenga kan han chuka kan han chuak chole tur chu step kal the chuan kan han lona step kal the chuan men han kal puya pen khat po he ka pen phal lo a chan chu kan khwa om velo ka chu step kalon chu ka pen uya kain phor tera ti chuan kan chuaka sarojini bazar chu min han ruai thlenga bazar kan han thleng che chu thil zuar hen tam lutuk hi kalna lam tur le leitur ber po he hriat theilo min lei sakro an ti niang chu tiang chuan atira chuan nai han ti da chu ka zak ve dewa nima sela kan han bazara thomhno te ka han zota kamis moi tak ka ti kha za somngan te chu kanui he zalutuk kalom boxi hi pak lampanga chuan ka kala kanui na salutuk atlom lutuk chu kalom ema kan han bazar zela kan du zong ang chi kan lei chu keima ni po lom nain kan khat atlom lutuk kha ke ni ang
anei dei velo kal na tur ngoi alo ni a bazar a chon thil hi an nei kim ema sneaker kan ti ang chi te in cheina moi tak kan ti te cheng za thum chau in kan leya kan rama chuan na tho na tur tak po zarukin kan leyang hai tha hi chu anna pa ra chu tiang chu kan din mun ani a chi chuan thomhno kan han leya chonu her alo ni chu nai ti kha a man lo thei to lo an tam lu tuk le min bor boy lu tuk kha chonu lama phei chuan ke phei chuan a zain ka zaya nai ti te pon ka zai pha hia la ni a chan chu khatia nai kan ti ve mai lo chuan ke ma ni be sei na tam tak an nei a chu chuan ke ma ni kan thil le tur ber po le thei loin men ti boya khatia kan ti ve mai lo chuan nai chu ke point ka mang ve na sa vai tong dang tun ma kan tet lai vai tong kan tiang chi reng kha vai tha ho kan tiang chu an ni chon an lo mang lo renga an tong te hi an na la a standard a chang kang bok ani ni chuan thomhno kan du ong tok kan han le chu ke ma ni hi lom na le hlim nain kan khata ti chuan kan thlen na lam pan chuan zana chuan kan ho thale ta atuka chuan india rama mun pui tak akra lampang kaltur chuan kanin ro man le ta akra lama kan han kal chu ubarin kan kala pani kan manga akong thalutuk hi azau si hi motor hi chulai hmuna chuan akhal mong thei to lo tunge chak ti top hen mai alim hen an lim zang saka kan meta kan clear thei to ka kan mu pha ka motor hi kut zung pir tia vela motor kan mu hi rei lo te chon tiringo chuan motor hen sur pela chak hlam lu tuk hi ange na he omlo kong a thabok si rekso kan ti ang chi tak po hi lui ta tui lian ang mai han an tlok phei pop lama chu tiang chuan kong te chu a tha a ti chuan akra mun te kan han thlanga akra hmuna chuan masaber atan kan ril te lo trama dar som lama thleng kan ni a chaw kan han eya chulai hmuna chuan kan dam chu kan hret to tur hotel a chuan kan tonga chaw kan han ei kham mi som tan kan ei man kan han pe chu sang kwa atitame khang thil ang chi kha kan la ei ngai lo amai ro chu kan choi kha ato lu tuk bik lo ani a chomal chu ka han ena khoi sangar tui ang mai hen a seiza mai anem azel hian azela ar sakan tui tak nen min han eitir chu kan pum he puar to kan thai ro chu anatlang le lam thingtlang om te kan ni awangin khatiang kha kan la tong ve ngai lo ti chuan akra tas mahal lo tur chuan kan han kal ta motor nu tha mai sei zat mai a khut lampang a chung lampang he oma abang hi chu ti hian ain sa thlau veka anuam lu tuk a rui hen a rui thei lo chu motor chu a sei zat meya thlam tlai tlana thizil dong heu ang hi kan nia a motor chu a chuan anuam ema ti chuan a hmun kan han thlenga security an cha ema kan bag te chu an let dar veka an chaka a to pa chon ka bag a chon boina om tlat mai min lo ko ka bag lam
ka han pan chu ka be ka chuan thil engemaw man an lo neya sipei ho nen chuan kan han en tlang lam chu ka bek kil la chuan hong som lampang ne lowin sweet pakhat ka beka chuan an man tlat maya en tin ne kan ti don an ti a tho wai pe bo me ro ka ti a an ne ro chuan tlom ngai takin le me za thiam takin min khe saka ka vakuna ka ka chuan mian bar luta kalom ema ti chuan kan boina chu ching felin oma a chung kan han lota a chunga chuan mel that tak vai chia kan lo ti thin hi vai chian lo ni lo an mel thalu tu chung ho chu chulai mun chu an lo en ve an tam em mel that dan chi sang an oma ke ngei poin mit naw ta thla la to lovin sap nu mel thatak mengo nu thla le sap nu me atok lo ka ti a nekro nula samphia ngei chu thla ka vlak pe ke ngei poin vai nula mel that zia le an ngau zia chu mo an sam te hi ari thian ari thlang me rong hnoi le po ngai to lo an mani hi hnoi sa ka kan ni phone an han manga an tong te la chu ano ema an phone mang an bula ka vakal an han mang chu an rim te hi tui ema alora chu hen tia an tong te ano lu to chu tiang chon vai mel thatak tak hi an mel hello tha ni ka han ena ke ni chu kan tribal ema kan zuk le muam tin salutuk po hi hei po hi arampum mai hian sim dan le ngei dan te po hi kan ngai tu angai thu nei tu lam tang po in ti lo chuan ke ni marchak state lam chu kan mel le kan ka tang re reng hen zuk muam kan he ti hi a riat an bula kan han om chu ta chia chuan kalo pom thei ngai lo tribal kan ni nei nget takin ke pon chulai mun atang chuan ka pom nang po zuk mom ti mi lo ni emo in mi lo ni emo isim thut thei lo ni po in tlema zong chu itlan san ve zel angai kan pahni in kan tlan san angai chu ti lo chuan kan tu le